Pathian thu thianghlim mi lo ngaithla ang. Luka bung 17 chang khatna chang 11na atang khan kan chhiar anga. Tin heti hi nia, Jerusalem khu an kal dawnin Samari leh Galili ram chu an kal pel a, tin khaw engah emaw a luh dawnin mi phar hlir sawmin an tawk a. Chu mite chu hlat takah an ding a, tin aw ring takin, Isu, zirtirtu, min khawngaih rawh, an ti a. Tin, ani chuan anmahni chu han hmuh chuan an hnenah, Puithiamte hnenah va inentir rawh u, a ti a. Tin, heti hi nia an kal lai chuan an lo thiang ta hlawm a. Tin, an zinga pakhat chu a dam ta tih a inhriat ve leh aw ring taka Pathian fak chungin a kir leh ta a. Tin, a ke bulah a bawkkhup a, lawmthu a sawi a, chu mi chu Samari mi a ni nghe nghe a. Tichuan, Isua'n a chhang a, Mi sawm kha in lo thiang ta a ni lawm ni? Pakua te khawi ang en awm tak? He Awzemi chauh lo hi Pathian fak tura lo kir leh an awm na nge? a ti a. Tiin a hnena, Tho la kal rawh, i rinna i dampui nih hi, a ti a. Pathian i thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Awle he khawvelah hianin thumal pahnih tangkai leh tha em em te hi thlang dawn ta ila, ka thlan chhuah tur chu ka lawm e tih leh min ngaidam rawh tih hi nih ka ring a. Ka lawm e tih leh min ngaidam rawh tih hi he khawvela thumal sawi harsa miah lo, mahse a dawngsawngtu tan leh a hmang chhuaktu tana tha em em si hi ni ta a ni. Awle, Bible-ah khan tuna kan han chhiar tak chiah khanin Isua Krista khanin phar sawm kha a tihdam thu kan hmu a ni. Phar hi khang hun lai khan nana tih bai awm em em mai a ni. A tihdamna awm lo, khawchhungah pawh an awm tir ngai lo, dai pawnah an awm thin a. Tichuan, khang phar sawm te pawh khan Isua an hmuh khan mihring kha an hnaih ngam lo, an hnaih theih lo hrim, an hnaih thiang lo ta a. Tichuan, Isua an han hmuh khan Isua chanchin thangva vel han hriat khan anmahni tidam thei ngei turah an ngai ni ngei tur a ni. Tichuan hlat tak atang chuan an lo au ta a, Isu min khawngaih rawh an ti a. Mahse tichuan Isua khanin anmahni an thiang leh thiang loh check tur khan puithiamte hnena va kal turin a ti a. Tichuan kalkawng an kal lai chuan an lo thianghlim ta hlawm a, an lo thiang ta a tih kha kan hmu a ni. Nimahsela khang phar sawm te khanin an dam a. Mahse, lawmthu sawina chang hria leh anmahni tidamtu hnena kir lehna chang hria kha pakhat chiah awm a ni. Isua Krista pawh khan mak a ti niin a lang a. Bible-ah hianin vawi engemaw zat lawmthu sawina ka lawm e tih hemi ka lawm e han tih hianin ih a tawng bul lama thank you tih emaw thanksgiving, thanks tih leh Gratitude an tia sap ho chuan chu chu gratitude kan tih chuan hei ka lawm e han tih satliah hi chu thinlung chhungril tak atang lo pawn polite na avang ka lawm e tih hi sawi chhuah thei a ni. Mahse Bible ina gratitude a tih eng nge ni thinlunga lawmna luang liam kan ti dawn nge hei hi chu a dang daih mai a. Bible ah hianin 1057 vel hi hetiang thinlunga lawmna luang chhuak gratitude kan tih hi a rawn hmang a ni. Bible ah pawhin a lang tam thum a lang tam pawl tak mai a ni a. He khawvelah hian Pathian malsawmna dawng lo hi tumah kan awm lo a ni. Nimahsela lawmthu sawi letna chang Pathian hnenah a ni emaw, kan mihringpuite hnena lawmthu sawi letna chang hria hi mi tlem te chauh an awm a ni. Bible-ah pawh khanin hmeichhe pakhat Isua Krista avanga damna rawn chang ta khan a lawmthu sawi nan Isua Krista keah khan rimtuite a sawh keh thu kan hmu a, kha Luka bung sarihah kan hmu bawk a. Tin, chu bakah chuan Hanai khanin lawmthu sawi nan khan a fapa Samuela kha Pathian hnenah a hlan a ni tih kan hmu bawk a. Tin, Lal Davida pawh khan lawmthu lawmthu sawina hla te pawh a phuah a, a lawmthu sawi thu te pawh Bible ah kan hmu a, tin tirhkoh Paula ah pawh khan kan hmu bawk a. Mi tam takah chuan kan hmu lo, amaherawhchu mi engemaw zatah hian heng lawmthu sawi rilru leh lawmthu sawina hi kan hmu a ni. Tichuan, a nih leh tu hnenah nge lawmthu kan sawi ang tih hi in rilru luah ve aw ka hre lo a. Lawmna chang hria te hi chu an duhsak awm a ni. Mi engemaw thil han tihsak ta la, lawmthu sawi i phut avang miah lo pawn mi kha va tihsak ta la, mahse lawmthu sawi letna chang hria leh ka lawm e tih leh mite hnena khami vang khan a lawm tia lawmthu sawina chang hria chu a nihna takah chuan a dawn sawn hi a nuam em em mai a ni. Lawmthu sawina ah chuanin lawmthu sawi dawn ta ila khawi tange kan zir ang aw tih hi ngaihtuah ta ila, Pastor Sir Saikhumana Aw Lalpa lawmthu kan hrilh che tih hla a phuah tluka. lawmthu sawina tur atana inzirna tur thai awm loin ka hria. A hla kha han en ta ila, hei Aw Lalpa lawmthu kan hrilh che khi lawm khi vawihnih ka lo ti tel palh a. Aw Lalpa lawmthu kan hrilh che. Malsawmna tinreng te leh Lal Isua min pek avangin chhandamna kan dawng si a ti. Pastor Si Saikhumana he hla phuah hi chu aw Pathian awmpuina leh Pathian hriak thih a ni tih hi a lang chiang hi ka ti em em a, a chhan chunga ti nge chuan aw Lalpa lawmthu kan hrilh che malsawmna tinreng te leh maw malsawmna tinreng kha a sawi a chumi ai pawimawh Lal Isua min pek avangin chhandamna kan dawng si a ti. Awle chhandam kan ni tih hi kan inhre hlei hlui a, camping na te kan piang thar a speaker ten thu tha tak tak an rawn sawi a nih leh Pathianin a chhandam che avangin Pathian hnenah hian lawmthu i sawi ve tawh ngai em? Pathian hnena min chhandam avanga lawmthu sawi letna chang hria hi kan tam ang em aw ka ti thin a, han inngaihtuah ve chhin teh let. Tukinah hian han inngaihtuah chhin la, Pathian hnenah hian chhandamna a pek che avangin lawmthu i sawi tawh ngai em? I sawi lo nih chuan tunah khan sawi nghal rawh. Chhandamna hi maw kan sawi kan sawi tlawm lutuk thin a, mi thenkhat phei chuanin kan sawi tlawm lutuk thin a, thil tih avanga chhandamna dawn theih te hi maw an tia, a teuh si lo a, thil tih avang a nih loh zia leh rinna khawngaihna avanga chhandam kan nih zia Galatia te Roma te vawi engmaw zat a rawn ziak a, chutiang a nih loh chuan a thil tha tih vang chuan min a chhuang dang nge te pawh tih kha a hrim hrim tuin chhandamna kan tih Setana laka atanga min lei let nena thu hi mihring avang neih thei hi ni lo hrim hrim a. Isua Krista thisen chauh kha tling, vantirhkohte thisen pawh tling zo lo, Isua Krista thisen chauh kha tling zo a ni. Tichuan chu Isua Krista thisen kan tana luhna avang chuan Pathian hnenah i lawmthu sawi ve tawh thin. Lalpa, i Fapa Isua Krista min pek avangin ka lawm e. Isu, i thisen avang chhan lam ka nih avangin ka lawm e tih hi lawmthu i sawi ngai em? I la sawi lo a nih chuan lawmthu sawi ve thin turin ka duh che a ni. Tin, a thunawn khan en ta ila. A thunawnah khanin i hnenah lawmthu kan sawi e, ei leh in silhfen te nen, boruak thianghlim ni eng ruah sur, malsawmna tinreng te nen a va han sawi fam kim tak. Hei Keider so ah khanin ahh eng nge ni hla Mizo ah pawh an lehlin nalh deuh khawm a, ahh engtin nge tih kha ahh Ka dawhkana ei tur min pe a, ka lu chungah chenna in tur min pek avangin lawmthu ka sawi tih hla an sak kha. Heti laiah hian kha hla ai pawh ril ka tih chu ei leh in silh fen te nen Pathian avanga ei leh ina silh leh fen tur nei kan ni tih hi kan inhre lo fo then. Mi tam tak chuan an thawhrim avangah te an ngai a, nimahsela thawhrimna avang reuh thi ni lo, Pathian malsawmna tel lo ta se. Ei leh in leh silfen te thawh chhuah ngaihna a awm lo reng reng. I hrisel avang te, Pathianin a awmpuiin avang chauh che a, ei leh in sil leh fen leina tur pawh hi thawk chhuak thei ni tih inhre ngai em? Vawikhat chu i ram hlunah khian kan thiannu Rose-i tenah khanin hmanah college kal tura kan kal dawn inah hian chaw ka nei a, khami tuma a nu tawngtaina kha Ka la hre reng a, a nu khanin sangha zuar thin a, Aw Lalpa, sangha zawrh tur leh sumdawna tur te min la pek avangin lawmthu ka sawi a ti a, kha tawngtaina ka hre reng thin a, Pastor Si Saikumana ei leh in leh silhfen te min pek avangin lawmthu ka hrilh a che ti nen a inang ka ti em em mai ni. Tin, Pastor Si Saikuma hi ah eng nge ni helai a hla thu hi a environmentalist ka ti dawn nge boruak thianghlim ni eng Ruah sur malsawmna tinreng te nen an ti leh te. Boruak thianghlim man to zia leh Pathianin min pek avang a lawmawm zia kan ngaihtuah thleng ngai lo va. Pawh chu mai la ni lo, ni eng te an lawmawm zia mai chu ni eng kan hmuh loh avanga natna kan do theih, kan natna kan dawn theih te A tam zia hi in ngaihtuah tin khua an khen hlek a hrehawm zia te tawh. Chuvang chuan nitina kan nuna lo thleng thin ngaia kan neih thilah ten Pastor Saikhuma chuan lawmthu sawi turin min ti. Hei kan zir ngei ngei tur chu ni. Boruak thianghlim avang te kan la thaw thei te, ni eng kan la hmu te, ruah sur kan la hmu te a van lawm em haw u lawmthu i sawi mawlh mawlh ang u ka ti duh a ni. Tin a dawt leh ah khan heti lai hian thil ah That em em mai rawn sawi neih leh chu i thil siam ri mawi ka hriat leh rawng chi hrang mawi ka hmuh te chumi awmzia chu maw i mit i la meng thei kha Pathian hnenah lawmthu sawi rawh a tihna a ni. Pathian ina a thil siam rawng chi hrang hrang mawi hmu thei tura mit kan la nei te, a thil siam ri mawi ri kan la hre thei, beng kan la nei te hi aw. A va han lawm, ka ngaihtuah thin a maw, ka mithian khua hmu lo ta se a hrehawm dan tur hi ka ngaihtuah aw Pathian hi ka chungah hian a van tha em tih mai loh chu sawi tur hi ka hre lo a ni. Tin, mihring siam chhuah thil hlaw zawng te hi i malsawmna min pek a ni. Mihring te hian thil kan han siam chhuak ve a, eng eng emaw kan han siam ve chu kan theih tak emaw kan ti thin a, mahse siam chhuah theihna finna zawng zawng te Pathian atanga chhuak vek a ni. Chuvang chuan haw u, Pathian hian hian mit khua kan la hmu thei te, bengari kan la hre thei te, tin eng thil siam chhuah theihna malsawmna kan la dawng zawng zawng te, a malsawmna a ni haw u, lawmthu i sawi ang u. Tin chu mai lah a nachang a hria ka ti em em na chu Pastor Si Saikhuma hianin mang ana min tanpui tur min tanpui turin tih theih loh min tihsak tu kalsualna laka min veng tu Kohhran ho min siam sak a. Mizoram ah hian maw Kohhran ho a hman hman hian kan sawi sel a. Nimahsela Pastor Si Saikhuma kha chuan engtinge tih kalsualna laka min veng tu Kohhran ho min siam sak a ti. Hetih lai hian I Pastor Si Saikhuman he hla phuah lai hian an sawi a, tak tak a ni em ka hre lo a, ka tih dik lo chuan a hre chiang zawk ten min lo correct sela. A nupui a sun hlim kha a ni a, a nupui a sun kha na ti lutuk a, thlanah te khan kal a ching a an ti, thlanah te khan a zuk kal a, rei deuh deuh nupui thlan bulah khan zuk awm thin a, tichuan aaa kha vang khanin a chang chuan a nupui kha hmuh leh mai theih te kha a inring a, kal a kal sual palh khan hlau a, kohhran ho te khan Ih, amah kha an venpui a tih ang deuh khan ka hria a, ka sawi sual pah chuan a faten min veng min lo ngaidam sela. Tichuan, a lawm em vang koh hrai hla ah hian a rawn tel a ni tih te an awm a, tak tak a ni em phei chu ka hre lo a, mahse, ah, a lo ni lo ta pawh ni se, Pastor Si Saikhumana kohhran kan a kohhran lawina tur kan la nei avanga lawmthu sawi tura min tih hi i lawm ang u kha tin tawp teh ang. Awle, Ka chik thin a kan khua ah te kan naupan lai atang ten tlem a mi hnuai hnung deuh a an ngaih pawh ni se kohhran bel tlat mi reng reng hi maw hmansawn nge eng kohhran ah pawh lawi rawh se hete kohhran dik lam sawi ka tum lo eng kohhran ah pawh lawi rawh i lawina kohhran ah khan active la i lawina kohhran ah khan bei tlat la kohhran hi bel tlat rawh malsawmna a awm a ni aw tah hian lei malsawmna pawh a awm ka ti ngam a ni. Chuvang chuan Pathian hian haw u, kalsualna laka min vengtu Kohhran hote min la siam sak avangin lawmthu i hrilh thin teng u Pathian hnenah hian. Tin, a tawt leh ah khanin tin a rawn sawi leh a, thih lungngaihna ka tuar laia min hnemtu thenrual te nen ka lungngaihna min chhawk zangtu hmangaihtu min siam sak a. A va han tha em tiraw? I thiante vang khan Pathian hian lawmthu i sawi thin em? Lalpa thian tha tak min pek avangin lawmthu ka hrilh a che, i ti ngai, i ti ngai tun khan lawmthu hrilh nghal rawh. Then rual kan la neih te, tin hmangaihtu chhung leh khat u leh nau kan la neih te a van lawmawm tak em ka ti. Kei hi mi van nei hi ka ni ka ti thin a, aaa ka chhung te, ka farnu te, ka nu te, ka chhung te tin reng pawh hian mi hi an duhsak em em vek a, tin nupui ka nei a, aaa ka nupui unau te, ka pi zawn ka pu zawn te thleng kei min duhsak em, ka mihring tawn apiang hian min duhsak emaw hi ka ti mai thin a, Pathian hian hian Lawmthu hi ka sawi nawn awn awn thin a ni. College kan kal lai khanin misual tak tak an ngaih Doctor Samuel-a kha ah ah eng a ni Doctor Solomon-a kha class ah pawh a sual a i ti mai teh ang. Tin, mi kut thlak mai te pawh kha hreh lo thin a, mi kha vin vak vak kha a ching a. Nimahsela Doctor Solomon-a mi duhsak em em mai nih chu ka van e Pathian hian lawmthu ka hrilh thin. Hawh u, Thenrual kan la nei te, thian tha kan la nei te, maw chhung leh khat min hmangaihtu kan la nei te, kan dik tak chuan kan nupui pasal te vangin Pathian hian lawmthu kan sawi ngai em? Mi tam tak chuan maw kan nupui pasal te hi ngaiah kan nei a, Pathian hnenah hian kan nupui pasal te vangin lawmthu pawh kan sawi ngai lo. Haw u Lalpa, kawppui tha tak min pek vangin lawmthu ka hrilh a che, fa tha tak min pek avangin lawmthu ka hrilh a che, in ti ngai em? Fa neih te hi maw mihring hi kan an thu lo em em khawp a, Pathian malsawmna liau liau a ni fa kan la neih te haw u Pathian te nen lawmthu i sawi mawlh mawlh teh ngawt tih hi ka sawi duh chu ni. Hmangaihtu kan la nei te maw kan phu vang a ni lo reng reng. Pathian malsawmna a ni chuvang chuan Pathian lawmthu i sawi teh ngawt tin chu mai la ni lo helai ka sawi duh tel tel chu hei hi ni. Kohhran ho te thenrual te bulah pawh hian haw u an dam lai ngei hian lawmthu i hrilh thin ang u. Kan kawppui te, kan nu leh kan pa te, kan fa te hnenah pawhin lawmthu hrilh ang u. Kan kan fa te hnenah lawmthu sawina chang te kan hre lo a. Ka Pathianin nang ka fa tana min pe hi ka van lawm em bawihte ka thui awi vangin ka lawm e. Tin kan fa te hnenah ten lawmthu kan hrilh ngai em? Kan fa te hi kan thu awi ringawt turin kan ti a mahse an hnenah ten lawmthu kan hrilh ve ngai lo va. Engkim min tihsak tute heng miten hian lawmthu hrilh thin ang u. Tin, kan thiante pawh hi haw u. Thian kan kan thiante an hlu ni tih hei Facebook ah hian kan thian ho hi kan inkap nasa thin a, nuam hi ka ti thin a, kan thian ho hi kan inkap nasa thin a. Tin, ka thiante hi ka ngai em em thin a, kei chu ka tih tawk a, thian hi ah ka hlut em em mai a, ka lawm thin a, ka thiante hming lam hian Pathian hian lawmthu ka sawi zauh zauh thin a ni. A chhan chu maw, heng kan thiante hi kan fel avang kan thian an ni lo. Kan thiante hi maw, min hmangaih avang kan thiante a ni. Chu mai leh hle kan chhungkua, kan nu leh kan pa, kan nupui pasal, kan fate, kan kan lei chin unau zawng zawng te pawh hi maw, kan pi leh kan pu te an bat a ni lo min hmangaih te hi, min hmangaihna avang ten haw u lawm thu i sawi teng u ka ti duh a ni. Tin maw, Pastor Si Saikhuma hla ropuina em em kan sawi duh chu hi ni. Pastor Si Saikhuma hian a hla ah reng reng hian Isua Krista lo kal leh tur hi a hla tawp nan in hman a ching em em mai ni. Aw Lalpa lawmthu kan hrilh che tih a beiseina lawm awm vang leh engkim siam tharna hun ropui thleng thuai se kan nghak hle le a ti. Pathian hnenah khan beiseina lawm a lo kal leh dawn a ni tih thutiam min pek avang lawmthu sawi nia. Haw u, Isua Krista hi a lo kal leh ngei dawn avangin lawmthu te i hrilh lawk teh ang u. Vanram hi maw? I right a ni lo. Chhandamna hi maw dawng lo mah la vui tur i awm lo. Mahse kan Pathian hian a hmangaih em i tan vanram a buatsaih engkim siam tharna hun lei thar leh van thar lo thleng tur te hi maw a va han lawm awm tak tiraw kan phu reng vang ni lo a engkim siam tharna hun kan han hmu ve tur te hi Pathian hian lawmthu hrilh tawp rawh. Pathian lawmthu hrilhna tur hi van tam em tiraw chu mai la ni lo. Ho nitina kan tawn ngaia kan neih malsawmna kan dawnah hian lawmthu hi i hril thin ang u tih hi ka sawi duh chu ni. A lawmawmzia kan ngaihtuah ngai lova, ngaiah kan nei a, nichina kan rawn sawi ta kohhran ho te, then leh rual te, kan chhungkua te, kan nupui pasal te, kan mit tawh te hnenah ten lawmthu hrilhna chang kan hre lo thin a, mi thenkhat chu Kan chapo lutuk ka ti dawn nge, mi hnena lawmthu sawi te kan hreh thin a, hetiang mite an bul awm a nuam lo. Ahh kan thaw ho lai khan Pu Hlimpuia te nen kan thaw ho lai khan thil ho te hi ka tih sak a, a ho lutuk ka thil tih sak kha a lawm thiam em em a, mi bulah hian a sawi a, hei Pu Eman chu chu min tih sak a tih a chang phei an dil ami sangha te min an pe a, ahh ka inthlahrung lek lek zawk a ni thil tih sak kha, ka tih sak bak bak khan a lawm thiam a. A nuam a ni. Awle, mi in thil an tihsak ve tawh che em? Thenkhat ve leh thung chu tiraw, ah, lawmthu sawina chang reng reng hre lo hi an awm ve thin a. Hei, keimah tawn ngei ah pawh hianin, ah, graphic design hi ka thiam lo chung chu eng emaw hi ka ti ve thin a. Thenkhat chu, Poem banner min lo design teh, chu chu min lo design teh an han ti a. An right emaw hi an ti mawn leh aw ka ti thin, mahse eng eng mai chu ka sawi ngai chuan kan tih sak a. Ah, lawmthu sawi chu sawi loh, kan va thawn a, kha ule kan va ti, ka lawm e pawh tian ok han tih ringawt a chang ka ngei ve lek lek thin a ni. Chutih rual chuan ka in ngaihtuah mi in thil min tih sak chang hian lawmthu sawina chang ka hria em aw hi ka ti thin a. Kei pawh a chang chuan lawmthu sawina chang te ka lo hre lo thin a, mahse inzir zel hi ka duh a, ka tum bawk a. Lawmthu sawi hi i hre lo, Pu Tluanga kha kan thianpa AOF a kan thawhpui thin khanin Vawikhat chu ti hian min hrilh a, Emma, enteh maw, i mi biak in tur hi a thlawn hian ka design sak hnem tawh khawp mai a, mahse an biak in hawn hian min hre tawh ngai lo reng reng, ka lawm e rawn ti emaw, an biak in hawnna min sawm in awm lo reng reng a nih chu a mak i ti ve em a ti a, a mak khawp mai, a ni reng lah tak a, a thlawn in biak in a design sak a, mahse an biak in hawn lai hre leh khan awm tawh lo thin a ni, pawi khawp mai. Chuvang chuan haw u, lawmthu i ren lo u, ka lawm e tih te. Tin, lawmthu kan sawi hian polite avanga sawi a tha e. Chutih rual thinlung leh Bible chu engte a tih, thinlung leh tih tak zetin ni rawh se ti. A chhan chu, ngatinge thinlung leh tih tak zeta lawmthu sawina chang kan hriat loh, a hlut zia kan chhut ngai lo va, a ropui zia kan chhut ngai lo va, ngaiah kan nei a, tin, kan right emaw te kan ti thin a. A teuh lo he khawvelah hian maw nang leh kei hian midang kan nuna thil tha rawn ti tur hian engmah right kan nei lo. Kan phu reng hi pakhat mah awm lo. Mi in an duh chuan kan chungah hian tha a tha lo thei a ni. Min min rel te pawh hi maw a tak takah chuan a huat thla lo awm loh nga tinge kan chuan an duh chuan min rel thei nia lo min fak kher kha an bat a ni lo reng reng. Kan chunga that khan bat a ni lo kan chunga an rawn tha a nih chuan maw an thatna vang a ni tih kha hrethiam ila haw u a ka sawi rei lutuk dawn tuk hi ka lo tui lutuk a ka duh ai rei ka sawi tawh a. Lawmthu sawi thinlung hi i nei teh ang u tih hi ka sawi duh a ni. I ui lutuk lo vang u. Tawngkam tha te i ui lutuk lo vang u. Midang hnena lawmthu sawi te i ui lutuk lo vang u. A pawimawh ber chu kan siamtu Pathian hian lawmthu sawi hi i ui lo vang u. Aw Lalpa lawmthu kan hrilh che. A chhandamna avang hian lawmthu hrilh ila, vanram kan tana a lo buatsaih avang hian lawmthu hrilh ila. A thlawna chhandamna min han siam sak ropui zia hi chu a sawi hian a siak lo hi ni tawp mai ni. Chuvang chuan Pathian hnenah hian lawmthu sawi kan ba a, kan bat avang chuan i sawi mawlh mawlh ang u ka ti duh a ni. Awle, vawiin atang hian i mi tawh apiang te, i laka thil tha tih te tu pawh ni sela lawmthu hrilh ve tan rawh rawh le. Tin, Siamtu Pathian hian lawmthu hrilh rawh. Kan Pathian hian lawmthu sawi hi a lawm ve lutuk ka tih tawh kha. Kan Pathian hian lawmthu suil fo turin min ti a, a tawngtai dan min zirtirah pawh lawmthu hrilh tur khan min ti lawm tawh. Chuvang chuan hawh u, kan mihring puite hian lawmthu hrilh thin ila, kan Pathian hian lawmthu i hrilh thin ang u. Lalpan kan zavaiin mal min sawm vek rawh se. Amen.